Awle tun tumah chuan Russia leh Ukraine indo thu thar te han ngaithla leh dawn ta ila. Ukrainian fighters Mariupol's Azovtal plant mi zakua Russia kutah an awm a, an hma hun tur a thim hle. Russia's Defence Ministry operation briefing-ah Mariupol defenders thla hnih zet banker a awm tawh. Combatants zakuan 54 te darkar 24 chhunga inpe tawhin heng zinga 694 hi Ukrainian fighter te niin a bak zawm chu ram dang mi an ni. Hliam 80 in surrender zinga 51 te damdawiinah dah an ni a. Hei bakah hian Ukrainian 270 te thah belhin 54 units of military equipment tihchhiat niin drone 15 leh Ukraine indo thlawhna pahnih kahthlak a ni bawk. Denis Pushilin, head of the self-proclaimed Republic of Donetsk, Ukraine, a mi chuanin Ukrainian fighters Russia kuta in surrender Azovstal steel plant Mariupol mite chung thu court-in a ngaihtuah ang, a ti a. Russian State Duma ten Azov Battalion terrorist organization-ah puan an rilruk a, Mariupol defenders te hma hun tur a hriat theih loh. Russia's Ministry of Defence in Azov Battalion ten kinder gardens leh school ralthuam dah nan an hmang a, Aida Battalion ten silai kah chhuah nan an hmang tih chu Russia lam ten investigative committee dinin an chhui chiang ang, a ti. Hei bakah hianin Dnepropetrovsk region Ukrainian force ten damdawi in chu operation neih nan an hman chu chiang leh zual zawka chhui tha an ti bawk a ni. Mariupol Azovstal steel plant defender ten ni 82 zet an ven hnuah kan thih chilh ang tih chu an ngam ta lova, an dinhmun chhe tawh lutuk Russia kutah an inpe fai ta vek mai a ni. Russian MP Leonid Slutsky, Russia's Liberal Democratic Party chuan Azov Battalion fighters, neo-Nazis, atanga lo piang te chu ramsakawlh mihring angin anga inlan ah puiin an nunrawnna tam tak Russia-in an lo hmuh tawh avangin dam tlak an ni tawh lo e, a ti. Russia's parliament lama Azov Battalion te hi kan that vek dawn nge prison software suap atan kan zuh ang tih debate an nei mek a. Ukraine President Zelensky hoin Mariupol defender te an thih vek ai chuan in surrender mai se tiin an rawt a, Russia demand angin an kal a ni. Volodin, Speaker of the State Duma chuan heng ne Nazis ho hi prisons of war suap na atan an tlak loh thi vek rawh se, war criminal an ni, rorelna hma kan hruai vek kan hruai vek an ngai a ti cheu cheu mai. 260 Azov Battalion hliamna te an inpe a, a then Mariupol atanga mel 30 a hla damdawiinah hruai an ni a, midang Mariupol North Olevnivka-ah dah a ni bawk. Denis Azov commander-in Russia kutah an in-surrender tih hi video message-ah a puang zar a ni. Russian Foreign Minister Lavrov chuan Moscow leh Kyiv te inbiakna neih mekah inkahhai dan kawng awm tur anga thuthang chu a rawn paih thla leh vek a. Reuters reports Lavrov-a'n ram pahnih inkarah inrem theihna turin kawng a ping hle a. Kawng awm theihna tur ber chu West ho inrawlh tam lo se kawng awm chhun niin a sawi. Russia hian inbiak rem theihna turin kawng kan hawng reng a, Mahse, chu mi ti tur chuan duhthlan tur dang min siam lo, a ti. The International Criminal Court ten an thawh chhuah tawh a, an thawh chhuah rip ber tum ni turin Ukraine lama Russia war crime chhui tur member 42 an tir a. Member 20 22 ah hian investigator, forensics expert, support staff leh Ukrainian authorities te an thawk ho dawn tih Karim Khan, the chief prosecutor, Hague base in a puang. The Hague hian 2002 atang khan war crime nasa ber an chhui dawn a ni. United States chuan kar leh lamah Russian debt payment block an tum. Western sanction chungin Russia hian international bond payment an la pe thei reng a. Russia in dollar tluk leh ding awn 40 international bond an nei mek a. May 25 deadline niin US in an block chuan an nasa vak bik lo hle mai thei a ni. US State Department ten Russia war crime war crime chhuihna tur research unit document buaipuina tur an din dawn thu an sawi bawk. Sweden leh Finland ten NATO zawmna an theh lut fel ta. Russia in Europe ram tam tak te Ukraine invasion a rum theih hnuah NATO Secretary Stoltenberg an Finland leh Sweden ten NATO alliance zawmna form an theh lut ta tih a puang. Stoltenberg chuanin Finland leh Sweden ten NATO an zawm hi thinlung takin ka lawm a, ka lo lawm a che u, a ti. NATO ram 30 ten Sweden leh Finland te dilna hi an pawm dawn em tih hi ngaihtuah leh a ni dawn a, kar hnih vel a inchinfel nan hun an hmang dawn a ni. Zawhna pawimawh tak mai chu Turkish President Erdogan in Sweden leh Finland ten Finland ten an ti lungawi thei ngem tih hi a ni. An ti lungawi an ti lungawi thei leh thei lo dan a zirin heng ram pahnih te hi thla rei lo te ah NATO alliance zawm nan an pawm sak dawn a ni.